lalpa chuan angun nam nen chuan khuin the wagar lam chu panin ji an chuan alo danga ji an chuan in sum hram tur chuan hrilin athil ti tum chu atitlang ani chuan engkima chiat vek tur thu chu alo hril lalpa ero chuan ji an chu kalson tur chuan hrilin khuin the wagar lam chu pan hnai zela api hne na chuan anu tura hrai hlum tu chu ani tak takem ti chu azota chuti lai po chuan ji an chuan lalpa kal zel tur chu alo la dang lui ve hram hrama khuin the wagar chuan lalpa hne na chuan dot soi emo phat boi emo tum lo chuan anu ngen na nge ya tura hrai chu ani ti chu a hril chuti lai chuan khuin the wagar te chhung ko zinga mi minister pakhat chu ron ding chhuakin lalpa hne na chuan jangchun sen chu phat san tu ania adra ron ken te chu dikma sela engatan ma ngai lo tur chuan alo ti lalpa chuan hanzo chiangin minister chuan lalthita khan draft chu hon le to ngai lo tur chuan akal hnana jangchun sen chuan draft chu lo la ka wang chuan chuai phatsana chu om theidon lo ani ti chuan a soi lalpa chuan apa in anu thi dan chungchang tu ma hriat lo tura thupani ti a hriat chuan rel ru chuan a tak zeta chuti lai chuan api chuan pon chelhui to tak thisen kai hniang chu ron keng chhuakin lalpa chuan eng thil nge ani ti chu lo zot ngala prince jason chuan jangchun sen chu vamit mei zawin jangchun sen chuan lalpa thinrim na ti zual kaya thil thalo zoga ti chu du lo viau ma sela anu pui fanau te chu prince jason kutano mawang chuan ati lo theilova lalpa hne na chuan anui na thi don a thom no hak themani thu chu hril lalpa thinrim na ron so sang tak mai chu tu ma hai rual ni talova tu ma chuan engma chuan soingam to lo lalpa chuan engkima siam that tur thu chu soin khuin the wagar lam chu pan le ta ji an bok chuan ron dan chu tum lein lalpa chuan angun hnam chuan alo tin ta waya ji an chuan phuba chu tiang ang zong ala lo tur chuan lo hrilin ati lui ani chuan adam chunga in chhir tur thu chu hril lalpa chuan ji an chu tol son ngal tur chuan hrilin chu thila chuan lo in rol ve lo tur chuan a hril ji an chuan a tel ve thu chu lo soin lalpa hne na chuan a hmangai thu chu a hrila chumia wang chuan nakin lokala in chhirna tur thil te lo tura du thu chu a hril lalpa po chuan angun hnam chu da thlazuin khuin the wagar le midang ta chuan lo thahuaya konsot kangero chuan ruam man na hlo tling don ta lo niala na wang chuan a hmela chuan hlo thon na chu ron langa masila lalpa chu la top mai lo chuan khuin the wagar lam chu la pan ta chewa ji an bok chuan lo dang lein lalnun rong tak ni lo tur chuan a hne na chuan a lo in tiam vek to chu thil chu bo che lo tur chuan lo ngenin tuk tin ei tura siam sakang tia lo soi to te chu hlareng tur chuan ati lalpa po chuan harsa chu ati tak zeta in beng dai po chu tum na sa ve hle bok sungje po chu ron in rolin lalpa hne na chuan a thil tum te chu thul hram tur chuan a ron nge na midang om ve dang te po chuan thing thin lalpa chuan ron ngel zui ji an po chuan angun hnam chu pai thla tur chuan a lo nge non ve le a lalpa chuan ji an hne na chuan ngai dam dilin chuan boina chu a thiam lo emo anu thiam lo emo ani lo thu chu soin khuin the wagar le akianga thu khuin consort te pahnih thiam lo ani thu chu soin engkim chu chin fela hun to ani ti chuan a hrila lalpa chuan royal guard hne na chuan palai zong chu kal vek tur chuan hrilin chulai hmun chu tu ma chuan an chhuah san tur ani lo ti chuan thu a pe zui lalpa bok chuan angun hnam nen chuan khuin the wagar lam chu pan lein a royal guard chuan ji an po chu lo dang bet thlata ji an po chuan ti ngai na chu hreta lo hle a lalpa pi chu va hmuin ani chau chu lalpa thin urna beng dai thei tu tur ani don chuan a hria ji an chuan va pan hnain nakin lalpa pek tura siam thil hrisel tak chu pe in a yani chuan lalpa pi chu ron har fim thei mial chu a bei sei lalpa pi hne na chuan ei tur chuan hrilin lalpa thinrim na ti re tur chuan thu dik chau ron soi tur chuan a nge na chuti lai chuan lalpa chuan anu thina in rol chu lai hmun a om te chu damin an chhuak lawang ti chuan a ron soi lalpa chuan khuin the wagar chu tinin khuin the wagar ero chuan a thil ti chu ngai to chiang le phot tur chuan a lo ti lalpa chuan a chem chu vai zuin sa tum lai tak chuan a pi chu ron tong chhuak zuia anu chuan a thi hma chuan a fa patan chuan thun hunung chu hnut chiain lal run ni nge ya dik lo tak a thina chu ron hai chho sak tur chuan a nge na
lal fing le rem hretak ron ni tur chuan a hril bawk lalpa chu ron hoi letin lal fing le rem hretak ni tur chuan a tlai tawh ma ni ti chuan a ron soi ji an chu ron in rol lein ala tlai lo ani ti chuan a ron hrila anu chuan ngun hnam manga ro rel turin a duh lo ani ti a chian tawh thu chu a ron hril sungje bawk chuan hma chu ron hruai lein an chunga za ngaina lan tir tur chuan a ron ngena midang te pawh chuan an ron zawm zui ve le bawk lalpa chuan trap roi chung chuan engwange phuba chu alak theilo ti chuan a ron soya apa dem na thu chu ron chhak chuakin engwanga nu chu that kher nge nia hreom na tam tak tuar tura engwanga lal thu thleng chu luah tir nge ani ti chu a zawt lalpa lungai na chu mi zong chuan an hriat thiam puya lalpa chu a kuatara chuan a let zui consort kang le prince jisan te chuan an rom man na chu atlolal ni ti an hriat chuan an thin chu a rim ta hle lalpa chu a unique te le ji an te chuan zuin a kuatara thlen chuan a ma chawa om du thu chu hrilin chhuak vek tur chuan a tia ji ane ro chuan a zui lui zel thung lalpa chuan an no pan laia anu ne na an hun man na mun te chu tloin anu chu a sun non le ani ber maya a in beng dai the deuh nu chuan ji an nen chuan ti dunin lalani atanga thil tumber chu anu phu balak chu ania anu in anun dan tura du thu a lo sam le a khosa zia chu a in person hle ani ti chu eng tin nge a hriat thei bi kang ti chuan a soya ji an po chuan anu chuan lalnun rong tak anga mi in an hriat chu a du don lo ani ti a hriat chian ve thu chu a lo hril bawk lalpa vek chuan ji an hne na chuan a chhung ko zinga mi thi turin a du ve to nga yem ti chuan zotin no pangte ani lai tangin anu thlau thla ti hlum tu apa chu thi turin du thu a lo sam ngar to thina ji an chuan a theiang ang chuan lo hnemin eng thil nge thleng zelang ti chuan a zota anu chuan a hma thil ti tum kha thlo phau lowang ti chuan hrilin khatiang ngai to na khapu le to ngai lo tura in tiam tur chuan a ti bawk lalpa e ro chuan khisuk chung chuan khatiang nga ka om le khai hlawem ni ti chuan a zota ji an chuan a ngai to hle thu chu hrilin ana ni chuan a ma po chuan a tel ve ani ti chuan a hrila lalpa chu lo bunghutin a khizui suna ji an chuan min oi lo em ni ti chuan zot zui le in lalpa e ro chuan ole ti chuan a lo chang zui du chawa prince jisan le thurol puite lo langin ji an la dam kir kher chu an ti sual lian tak ani ti chuan soya prince jisan chuan an plan pakhat zok chu an kalpui mai anga ya ni ti chuan a hril hlom sungje chuan an thu soi chu lo hreru rengin prince jisan chuan ril ru thaka pulo ti chu a hria ma sila chu tiang emati du chu a ring hau lo thung an hoile chuan prince jisan sipai chuan ngun nam hian lo tin reng to maya prince jisan le midang te po chuan ron muzuin prince jisan chuan sungje hne na chuan a thi hun chu a thleng don ta ani ti chuan hrilin a sipai hne na chuan pa lei chung emathi sen chhuwa lo tur chuan a ti bawk ji an le lalpa te chu lo lang lein ji an chuan thil thlen dan chu makati thu chu lo soi chuakin jangchun sen chuan kalna tur hmun tam taka nei laia chulai hmuna ron in lan tlat te prince songrim tur hrai ani chungchang te an ngai to chian chuan tuwe moin lalpa chu in sum zo lova a thinrim na te ti zual kaya rap thlak taka che turin an du ani thei mai angem ti chuan a soya lalpa po chuan han ngai to chiangin anun pum chu phubalak tum chuan a lo hmang to angun ham te da thla zol do zo ka thil han clear thiam thei tur chuan bultran na tur hriat mai lo thu chu a lo hril ji an chara ma point a thlak le chuan hrema sela thil danga ngai to a chhuat chuan thei lo thu chu a hrila lalpa chuan ruam man na nei ni ti chuan a lo zot ji an chuan khuin de wagar chuan an hne na soi tur tam taka nei arin thu chu hrilin in biak na hun nei pui chu thil ti tu ro mang tak ni chuan a hria pe hel deuh tak chuan soin chulai hmuna malam huna tanga ron kal chan po chuan ni thei mai angem ti chuan a soya lalpa po chuan lo man thiam vatin api nen chuan zan ri ei dun turin a tiem ni ti chuan a ron zot zui ji an chuan thil tui tak ein zu te in dun sela anin kara khiam chu an ti phui thei nge ya be sei thu chu a hril lalpa chuan hmai chana api han hmu le chu har sa don hle chuan hrema sela ji an rutna chu a pom zui ta thung ji an chuan royal kitchen lampan chu tum ngala chu ti lai chuan tong bai long thu soi chu hre chuakin lalpa chu a hril ve ngala lalpa po chuan om zia chu lo hre thiam mai lovin
ji ane ro chuan phur tak chuan royal kitchen lama chuan a kal san zui ji an chuan royal kitchen chu wathhlengin huai sen chuan lo ti hlom hle a an lo fak nak hlom mai ji an chuan lalpa le api te chuan inrem tumin zanre an ei dun don ani ti chu hrila phur tak chuan an nei tur chuan siam ngal khua lo thim meu chuan Grand Army ho chu in mukhomin palace beidan tur chuan lo rela sungje pa chuan an thu soi chu lo ngai thlaruin thom chu a siam palta hlau mai a thei top chuan han tlan chhewe ma sedan ron hmuzui thuaya lalpa quarter lampan chuan tlan chhia in helna siam tu man ome ti chuan na au phei lu mai bok chuti lai chuan Prince Jason sipai te chu tokin ham hai hle a an ni ho chuan an lo that zui Prince Jason sipai te vek chuan royal kitchen lam chu panin ji an hne na chuan lalpa ina ko thu chuan va hrila ji an chu pon an chhuah chia chuan ni kho hrilo chuan siam zuin hruai bo chuan tum ngala chuti lai tak chuan mi pakhat mai tuam hi ron lang thutin Prince Jason sipai te chu ron chang el ki phei ta mi maya ji an po chu hruai bo ngal lalpa lo langin Queen the Warrior quarter lampan tur chuan in buat saya chuti lai chuan man mo tak mai chuan royal guard chu lo kalin sungjian lekha thon chu ron pe in solji forest a chuan hel ho ama pai thak tu ma omanom thu chu ron hril lalpa chuan royal guard hne na chuan songje chu chulai hmuna chuan a om ve em ni ti chuan a zot vata royal guard chuan a om ve ngei thu chu hrilin minister te chu man mo tak chuan an ron tlan lut zui chung minister te chu Prince Jason thopui te chu ni in lalpa hne na chuan ji an chu kidnap ani thu chu ron hrilin solji forest a chuan an hruai ti chuan an ron hril lalpa chu a hlau thawng hal tak zeta ji anin tongbai longan thuwa cha a hril chu thre chhuak zokin solji forest a chuan a sipai tha berber te nen chuan an kal nga lang ti chuan thuwa pe zuya minister chuan lalpa chuan thangkama ngei chuan a ok ani ti chu hria in a ruk tak chuan an lung oi hmel hle Prince Jason lo langin lalpa ina lam dona kor hak ang le mai kor vu ang chu in belin Queen the Warrior quarter lam chu apana Queen the Warrior court lady te chuan lo hmuin Prince Jason chuan court lady te chu zangai na tel hau lo chuan ron that phei ta mi maya Queen the Warrior omna lam chu pan zui ngalin Queen the Warrior po chuan lalpa e mo chu lo ti ve boka ngun ham chu i thlang ta jok mo ti chuan lo soin Prince Jason chu ron tong chuaka imi tha ngai fapa chu lal thu thlenga thu tir lo tur ni a sin ti chuan ron hril Queen the Warrior po chuan Prince Jason ani ti chu hre chuak zuya Prince Jason chuan zang ina tel hau lo chuan Queen the Warrior chu avit zui Queen the Warrior chuan an huka cha ma chuan athil ti awang chuan lalpa hne na ta chu atlan bo thei lo wang ti chuan a lo hril Prince Jason chu chuak zuin ruang a lo let pheng phung maya Prince Jason thupek chu lo ngak thupin palace an sipai thu ruk te chu thupek chu pe zuin palace chuan suam zui thupek kan hmu vele chuan Prince Jason a sipai thu ruk te chuan palace a sipai pa ngai te chuan that zuya lalpa chamber lam chu pan zuin a het unique te le a court lady te chu an tha sakta vek bok an lam tang lo piang te chu an that vek ani ber maya reilo te hnuwa chuan palace po chuan la zui lalpa po in solji forest chu thlengin hladeu hleka tang chuan sungje a thingan lo phur chu han hmuzuya pan ngalin sipai te chuan a hnung chuan lo dola lalpa chuan an phurna chu phel zui ngal nok in sungje po chu ron hara sungje chuan lalpa chu kalson ngal tur chuan hrilin thangani thu chu lo hrila lalpa ero chuan a thu soi po lo ngai thalo chuan an phurna chu a phel zui zela ral hladeu hleka tang chuan thal chuan lo tin rengin an ron kap zuya sungje chuan a lo hmuwa lalpa chu namsonin ama chuan a tur ta veka thangani ti chu hre thiam ngalin royal guard po chuan lalpa veng him tur chuan sipai te chu thuwa pe ngal thalmudang chu ron thlok ngal fo in hel ho chuan an ron bei zuya lalpa ero chuan sungje lam chu la pan tang in sungje chuan a thu top chu a soi zuya chia lo vervek bertian soi chuan lalpa chia lo rinom ni chu atum ta e ti chuan a hnuk chu a thla zuya lalpa chuan sungje chu a au zui loma a royal guard chuan hmun him laman panangai ani ti chuan a ron hril ji an lo langin ama hroi tu chu gongil lo ni renga gongil chuan palace chu han enin
เวงตูเตอมดานะจังจนเฮลเฮาจนปาเลยจูอันลังเอโตนี่จนเสียกงกิลจนมาชัวอินจีอันจนจุยเซละจุดที่ไล่จน Prince Jason สิไปแต่จนจีอันจรนมุอินท่าจนรนตุมจุยกงกิลจนนาวแต่จุเขาชัวกิน Prince Jason สิไปแต่เนนจนอินเบยตเชียมไหม Solji Forest ละมาโปจนลัลปาสิไปเฮาแต่เลเฮลเฮาแต่จนเราอินเบยเวเมกบุกะจีอันแต่เราหลังเลยอินกงกิลจนจีอันจะมุนหิมละมาช่วยจุยจีอันจน history มีอย่างทิลขาดเชิงตะสีลวะเอ็งวางเฮลน่าจะรนชกตะเท่าเงอันนี้จะเทียมเราเลยกงกิลเฮน่ะจนทิลอมดันจะหันโซเชียงอินกงกิลจนเฮลน่าจะ Prince Jason น่ะจะชัวนี่ทูจุชิลินมินิสเตอร์ลำจังเราเฮาจะทัดเวกตัวอามาจะดุดเลียนี่ทูจะชิลจีอันจนกงกิลเฮน่ะจนลัลปาอมน่าจะโจตินกงกิลจนเอ็งมาเชียดบิกเราทูจุชิลินหิมตะก็อมจะทิลตีเทอมชุนันนี่รีทูจะชิลจีอันจนลัลปาจะไงตัวเลียปาเลสเลมากิรเลแต่จะตุมอุดไหมกงกิลจนวินตะเชปินปาเลสจนวาเลสลัลปาจะเอ็งติงเงียเวนหิมังตีจนโจตาลัลปาปุยไทยดานทับเบอร์จะหิมตะกาลาวอมจะนี่ตีจะเทียมเราเวมนี่ตีจนชิลบกจีอันจนลัลปาอินทินริมเตไอน์ซูมนัสัตเจียจะเสียอินจุดยังที่เราเข่งเลจุปุยติตักเซตQueen Mother และ Prince Songrim เตนเราหลังอ่ะ Prince Jason วาลูจุนลัลปาอินทินริมนัตอินซูมโจลวิน Queen ดาวกระทัตันนี่ตีจนวัชิลเลยปาเลสทิลเทนดานจุดทะเลาเลยอินปาเลสันเสียมชัดเทนานจนสิไปเตนจนปาเลสวนลากจุยถูจัวชิล Queen Mother จนทิลเทนดานันเชียจนปอยจวติเลย Prince Jason จนโดดหลังลักชิลนี่ตีจัวเสียเฮาเหลาทุง Prince Jason จน Prince Songrim จนลัลทุเทงจูอลูอาหุนันนี่ตีจวนชิลา Queen Mother จนอาลานูปันลุตุกถูจูเหลาชิลินลัลปาอาลาดัมเวริงลายจุเตียงเหลาใส่ปอจุเทียงเหลาอันนี่ถูจัวชิล Prince Jason จนลัลปาจุ Solji Forest ละมาอัดหินริมนัตเตชิตตูรากัลถูจูชิลินอาลาเลดเลจุทิลเบย์สีอมเหลาตะกันนี่ถูจัวชิล Solji Forest เหลาหลังอินรวงเตจูเหลาเล็ดเพ่งพุงมายาReal ga churun thau chokin lalpa taksa chu azong zui ngar ngara atu khuwa lo var chon palais lama chuan Prince Jason chon Prince Songrim chu lalpa ni tur chon alo bot sai meka Queen Mother chon rem chu lo ti chi alo ma sela Prince Jason thu chu hil ngam ngang si lawa Prince Jason minister te chu khopuya chon wa kwalin lalpa thinrim in sum zo lo chon Queen the wa gara tha thu chon than tir ta chiam maya Chumia wang chun lalpa chu pai thlain Prince Songrim chu lal thu thleng lua tura an ti thu chu an soi tel bok chumini vek chun Prince Songrim chu lalatan chun an nem het zia coronation an nei zo nu chun Prince Jason te chu minister te chun an lumpui ta sap sapa an nu loka chun mi pui te chun Prince Songrim chu ala no pan lu tu ko wang chun Prince Jason chu lalatan chun an larot watang ti chun an shil consort kang chun Solji Forest lam engen an ti chun alo zota Minister te chon tuma dam chu kan nom lo ti chon an lo shil consort kang chon rin hel om takala om thu chu lo sein engtin nge ji an chu man lowa la om thei ti chon a zota Prince Jason chon lungai lo tur chon lo shilin lalpa om lo ani chon ji an nun la chu thil har sa lo takani thu chu lo shil gongil lo langin ji an he na chon lalpa chan chin thu thang chu lo shila ji an ne ro chon lalpa chon a pi nen chon in rem tumin thutluk na chu siam vek to chumia wang ringot po chon chu tiang thila ti chu ring hau lo gongil chon lalpa chon kidnap ani ti a hriat nu khan asipai te nen chon Solji Forest a chon an kal thu chu a hril ji an chon a chan chin chu lo zo zui ngalin gongil chon Solji Forest a chon ruang tam taka let pheng phunga lalpa po chu adam chu arin lo thu chu a hril thu chiang zok hre tur a chhuwa le tur thu chu hrilin him taka lo om tur chu an a hril ji an chon lalpa in pen den a pek chu pe in lalpa chu a hmuhlaw ani chon pe tur chon a ti gongil po chon ji an hne na chon a lo pe nge yang ti chon hrilin a kal san zui khothim hnu thleng po chon ji an chon lalpa chin chang chu engma la hrilowa angai to tak zet chuti lai chon lalpa sipai la chuang bang te chon pa le chon ron be thar vele boka minister te lo thut khom la chu ni in an ron hril zui Solji Forest a khan an thi veke moti in mak chuan ti ang reng hle a
ma sila lal tharan nei to awang chuan lal pai thlak hnu chuan eng te wala ti thei lowang ti chuan an in hnem zui an va chhuah chuan an zinga chuan lalpa chu lo tel ve nge in aladam chok chu makan tiang reng hle a lalpa chuan ama phatsan tu te hmel chu uluk tak chuan enin an zinga chuan konsot kang po chu lo tel ve a lalpa chuan konsot kang hne na chuan ani berkher chu ama phatsan tu te zinga chuan a tel ve be sei lo thu chu hrilin prince songrim tura hrai chan po ji na thik wang mai ani arin thu chu hrila ama hnem thin tu kut chuan hriam lo pai reng ani ti a hria chhuah thu chu hril bok konsot kang chuan pa leisa alo lu tir ni atang khan tun hun lo thleng tur hi alo nga to thu chu hrila lalpa nei chu zalet lingzok hle in athil lo be sei nge ani thu chu hrila hlim hmel tak puang ngun nam pai ru thin tu chuan ama le ama inti na thuna nei nge thin ti chuan a soi prince jason hne na chuan atop na inbiak na nei adu thu chu hrila inbiak na chu nei zuin prince jason chuan soldier forest a arom man na siam chu atok zo lo ani mo ti chuan a lo soya lalpa ero chuan a in boat side na chu a that tok lutuk thu chu lo hrilin a hmun ero thlang fu che lo ani ti chuan a lo hril thung soldier forest chu a sapel thin na hmun ni in ani aya churam ri ruang hre chiang tu chu anom lova chumi awanga chan thazok chang thei tam mai an ni thu chu a hril prince jason chuan lalpa hne na chuan pale sa thil thlengom dan tur hrilok sa in soldier forest kha chho sanem ni ti chuan a zota lalpa chuan soldier forest a pan don lai khan thil om dan chu a hria thiam tan to thu chu hrilin tong bai longan thil a hril om zia kha hre chhuak zuya prince jason chuan phuba te chu lo lak sak vek ani ti chuan a hrila lalpa chuan phubalak chu a thil du reng ani thu chu lo hrilin nima sela pi ne na inrema tum thu chu a lo hril ve bok prince jason chuan lal thu thlenga pai thlak ani ta ka wanga aril ru chu ti thaviau lo tur chuan lo hrilin anu phuba alak na minister tam taka tha te chu thengil lo tur chuan a hril chung te awanga thi sen tam taka luan tir thu chu hrilin chung thil thleng zong a chuan mo phur tu ani thu chu hril bok lalpa chuan a in soifel lo tur thu chu hrilin phubalak du naina mitati del thu chu a lo hril prince jason chuan ama jok chu lal thu thlenga thu tur ani thu chu hrilin engwanga pa le sa lo let le nge ani ti chuan a zota lalpa chuan lal thu thlenga tang an pai thlak na chu apomanga chumi aya chuan prince songrim lal na chu a chu sak lo tur ani ti chuan a hril prince jason po chuan lo pom zuin anu an phum na hmun nge ya chuan a hnat chhuk ang ti chuan a hrila gongil chuan an thu soi zong chu lo ngai thlaru vekin lalpa chuan ji ana ton hnuwa chuan a mi zia zong chu a thlak vek ani ti chu hre thiam lalpa chu tani na chuan khung ni in a mangurok dil chuan ron pe a mangurok ron pe tu minister chuan a royal cook thil siam chu engtika ma ei le to ngai lawang ti chuan deu so deuh tak chuan a ron hril lalpa chuan ji an chu aladamangim ti chuan a ngai tua manguroka chuan ziak zuin kamhangai engtik ni a emo he thil hi lo chhiar ani chuan ka kianga lo let leang che ti chuan a ziaka chuti lai chuan gongil chu ron lang zuain lalpa ta na chuan ji an in petura ti chu ron theluta lalpa chuan ji an chu aladamani ti chu hria chhuwa pha zuin manguroka chuan a tar zui gongil chu let lein ji an hne na chuan lalpa chu aladam thu chu hrila a that vak lo thu chu hril thung ji an in petura ti khalalpa chu pe in lalpa po in aladamani ti a hria tur thu chu hril ji an chuan lalpa chuan hnut chhuak ta sia engtin nge om ta kang ti chuan a zota gongil chuan a soimi a si lova ji an chuan a hria ti a hria chuan thu thang chu dik ngei chuan a hria gongil chuan hmahun atangena local ani ti an soi thin chu a dik ngei ni a hria tak thu chu hrilin lalpa chunga chuan enge thleng zuyang ti chuan a zota ji an chuan an hno chho hnu rei lo te a thi tur thu chu hrilin ma sela chu thil chu an thlen tir thei lowang ti chuan a hril zui bok atu ka chuan lalpa chuan hno chho na tur hmun lampan tur chuan hruai ania a chan chin an than tir dan chuan a zir lo boka mipui te chuan an lo holui lui hlom hle lalpa chuan a chan chin top dan chu ngai to in ji an ne na in mu masak ber tuma ji an in a hril lal sual tak ian gui hun chung chang hril chu ama nge ani ti chu hre chhuaka ji an chuan lal ian gui hun chung chang a zir thu a hril te chu hre chhuakin
ai du zonga siam thiam em chan te chu ni chuan a hria lalpa an thla liam hnuwa chuan minister te chuan Prince Jisan hena chuan lalani thei to tur thu chuan hril ta sap sapa Prince Jisan chuan a minister te hena chuan mei chu amit tak tak ma chu thlamuan lo tur ani ti chuan hrilin lalpa chu a zui tur thu chu a hrila minister te po chuan lalpa chu hno chuang taka lan tira tha atum zui ani ti chuan hrethiam lalpa chu lo langin kholaya chuan GNO chu hreta thut mai GN hena chuan lalpa chuan kalson vat tur chuan hrilin Prince Jisan chuan a hmu ani chuan a hmu ruala tha tur thu chu hrila GN chuan lalpa hena chuan a ma chu ngai tua lo tur chuan hrilin ama chu chak tak a om tur chuan a hrila sipai te chuan GN chuan ron pot hrang zuia lalpa chuan khopuyan pel chuan ama hruai tu te chuan chhuah zuin tha chuan tum zuia lalpa chuan Prince Jisan chu a beisei ang taka che thu chu soin a sipai te chuan an ron chan zuia lalpa thil lo soi lo pakhat na chu dik ta phota a pahnih na po chu a ron thlen thoi chu a beisei Prince Jisan chu rong hmu tu ma ron thlen vat chu a beiseia angun nam nen chuan a lo chang ran mai lal hno chu tak anga Prince Songrim ta na ti theina hnung ber chu Prince Jisan lo tha sak chu ani chuan a hria Prince Jisan po chu ron thleng zui thuain awa pa chu lo ngai nep ma ni mo ti chuan a ron soi ngal chuti lai chuan gongil le naute ba ka Royal Kitchen an hathok zong te chu lalpa pui tur chuan an ron thleng zuia Prince Jisan chuan a hmusit ruang reng hlea an hanin bei chuan Prince Jisan le naute chuan an tam hne boka an norbet hne nga lang reng hle hne na an chang mai dona alan lai chuan mei khu hi ron chhuak humin Prince Jisan naute chu an tluta phung maya jang chun ha chu a bom siam nen ngei mei chuan ron langin Prince Jisan naute chu a ron bitum ta ngau mai GN hena chuan a hun taka ka ron thleng mo ti chuan zotin GN po chuan a lekha lo hmu awang chuan a lom tak zet thu chu a hril an hanin beizel hnu chuan Prince Jisan sipai te chuan thita vek maya lalpa le a ho te chuan chakna changta ni anin ngai lai chuan Prince Jisan chuan an hriat lo lai chuan GN chu a lo hroi man hlau mai lalpa hena chuan in hmu na tur hmun chu hrilin ama cheu lo kal tur chuan a tia gongil le midang te chu GN chan tur kal ngar chuan tuma ma sila lalpa chuan ama chewa kal tur thu chu soin anni ho chu palace lo wala le tur chuan a hril hlom palace lam chu an in rin lo lai tak chu a lo ni bok nen an vakal chuan olsam tak chuan hne na chuan chang zuia consort kangero chu engma hrelo chuan a pindana chuan thlamuang tak chuan a lo thua thom engi moni chu hria in gongil chuan a ron lu chil zui consort kang thil beisei lo tak mai chu a lo nia gongil chuan a u nau nu phuba lak sak tur thu chu hrilin a u nau nu ang hmeichhe tam tak ta na ni thu chu a hril bok consort kang chuan lalpa ina thu hril te chu hre chuakin gongil ko ta thi ai chuan ti in ama le ama chu in ti hlum ta ma sila gongil chuan a u nau nu tan ti in a hnuka chha ma chuan a vit zui ta hrama lalpa chu lo langin anin hmu na tur hmun chu thlengin Prince Jisan chuan vengtu pathum a lo neya GN chu a sira chuan a lo phuar bet bok lalpa chuan GN ala dam ti a hmu chuan a thla chu a muang sata Prince Jisan vengtu te chu lalpa beitur chuan lo in tin tu ngalin lalpa chuan ming ho poina min chu sak thei lo ka royal kuki ruwa anghong chui tur ngam mewang mo ti chuan a hril hanin beizuin lalpa chuan a mangurok pai chu a thlau zuia GN chuan lalpa chu an tam hne le ani ti chu hmuin tal chhuah tum chuan a thei top chu a lo chhuah a sira bel ke them chu a thei top chuan banin an phurna hrui chu a ti chat thei ta hlawa lalpa chuan GN chu a zalen ani ti an hmu chuan chulai hmun atanga tlan bo hmal tur chuan a tia GN ero chuan a tel lo a kal thei lo tur thu chu a hril thung GN chu lalpa lama kalan tum chuan a mangurok lo tla chu a hmua mangurok chu chhar zuin an en chuan lalpa ta na thil lo siam to zong chu lo in ziak veka a phek hnung chu enin mangurok a thil in ziak a hriat om chhun chulai hmun a hroi thleng tu chu a in ziak ngeim ti chu a ena a lo in ziak ngei bok lalpa in jade pendant lo in tar a pek chu hmuin mangurok chu lalpa zia lo ni renga ni ti chu hre chuak zui bok lalpa chuan Prince Jisan vengtu te chu hne vek to in Prince Jisan nen chuan an in ma chhon ta
จุตีไล่ตักจนเวงตู้ประคัดนุกจุลจัดเจียลวินลัลปามาลาจนรุนซาตาลัลปาจุทุดลันนกินปรินเซสันจนซาจุยจวลาวตุมาจีเอ็นจนลมหูอินลัลปาตัวราจุตัวตูจนรุนอินโดาปรินเซสันจนลาวสาพาดปรินเซสันจนรุนสานุนจุตุมเลอินลัลปาจนลาวสาดเลตาจีเอ็นจนลัลปาเนนะจวนอันนี้นัตกาจนหัวดูลาวทูจุชิลินอามังไอทูจูชิลามังกูรกจุรุนเองจุนจีอันจุลัลปาเนนะตาจวลรังตาลัลปาจวนตรัปปาจวนอาวลุมลุมะตีไทยดังอันไอสีลาวอามังกูรกเสียจุจีอันนินนัสตกาอลาวจุนันไอตีจวลเฟชวกเสียอาเพกปะขัดจุรุนตลายนมังกูรกบัวโรจุจีอันเนนจุนันบ่าวเสียลัลปาจวนจีอันจุตราจุนขอยาปอมเสลาจงมุเซลังตีจวนสวยเสียจุตีไล่จนปรินซ์เจสันจุรุนทวินลัลปาจุสารุนตุมเลียลัลปาจนลวิขลินปรินซ์เจสันจุทิจุยตาลัลปาโปจุเลจุยตาตปินมังกูรกเพกลาจุมาตักจนรุนตลาจุยบกจีอันจุลาวลังอินดำโดยนาเฮียนลาวอมาอันโทกันจนอันหุงอาจนนาในตีจุเสียอินมุมังอันนิลาวตีจุเรชวกจุยลัลปาจุงอาจนเองเอทงตีจุงไงตัวงาลินอามังกูรกจัวจงหาละอาเบกาจนลาวอมินมาสิลาเอ็นมาจวนปาจวนรอนมุซุยาจีเอ็นจัวดำชัดนูจวนนินละมาจวนหัวทิลดังไงตัวจัวหันตุมชินวิวมาสิลาลัลปาบักลาวจัวเรชวกไทยลาวเอ็งทิลเงทงจุยเจลังตีจุงไงตัวอินฮิสตรีจัวเอ็นจุยหาละฮิสตรีจัวลาวอินทักเงอินลัลยังกุยกุนจุไปทักกันนี้ไปทักกันนี้นัวจนบ่าวจุยนอารวงจุหมูอันนี้เลโตลาวนี่ตีจัวลาวินเสียกะจีอันจนอาทิตย์ที่อินเสียลาววางจนอะไรดำเงยจัวริงะจีอันจนมังกูรกจูวหงินอเพกนุ่งเบรจัวเชียระมาเสลงกินมาจนอมจวงเฮาเหลาทุงอันเล่ไทยเบสจนเชียร์โนนะมาเสลาเล่ไทยจวงเฮาเหลาทุงอัตโตปะจนเบยดงอินลัลปาเนนาทุสวยจัวเฟชัวกะเหลาเล่ดุเล่อินเล่ไทยสีเหลาเสลาเองกินเงียเตียงตียาโจขานลัลปาจวนอามาจวนรอนจงหุมายังตีขานเหลาศิลาจีอันจวนอามาเลอามาอินหิมนานจวนมังอินมินรอนจงหุงเงยยังเจตีจวนสวยตริงอดทักขัดนัวจวนจีอันจวนง่ายโอโตเลียโฮเทลปักขตาเฮียนกลินอันมันเนจอร์จวนจุไลมุนทกตูจวนเหลาเทมนัสเลียจีอันจวนหัทวลตุมรีเหลาทูจุเหลาศิลินอันมันเนจอร์จวนเชฟดังหมู่มาทักขัดเจ้าตัลจุปุยตูจวนเหลาเงียนเลียมิชลินสตาร์อันไกไทยลาวนี่จวนอันดอร์จวนคาร์พาเฮียลังไอตูทูจวนเหลาศิลบกจีอันจวนทักขัดเจ้านี่บกะตีจวนเหลาปมจุยตาอันเมนูจวนจุยนมิชลินสตาร์กายสันอันดูอันนี่จวนทักกันไงตูทูจวนศิลจุยจีอันจวนทักสักตะเวกินจุเซียนรอยัลคุซินจวนเสียมสักตาลัลปาตานาทิลเสียมสักทินหัวดาคมนะจวนนี่จีอันจวนนานจันจวนกุกดังเฮาเตนเนจวนอินเมลเชียนานเนี่ยรอยัลกิเจนาทอปุยเตเมลังเจียจวนเหลาปูเวกลมาจีอันจุผูร์ผาตักเจตินมังกูรกลัลปาอินาทิลเสียมเหลาชินเฉียชินเตมังจวนอาเสียมสักจันตามีเตโปจวนตุยันตีนันลุนผาเลียอันดอร์โปจวนลาร์ผาตะเลนิขัดจุสุงเจเมลังเจียปูฮิรอนกลินมันเนจอร์จวนเหลาโชนะจูป้าจวนโฟนพันฮิรอนเกงินตุยโนนี่จวนลำบกะมิชลินสตาร์จัดเช่าตีอังเจียจวนนี่อันมันเนจอร์โปจวนจีอันจูวชิลงาลินมิชลินสตาร์นี่เงยจวนเชียจูวังจวนอุลุกตะกาเสียมตูจวนวชิลบกเรย์เหลาเต้นหัวจวนอันไว้ตรปกจวนไอตัวรันไอเมียเหลาฮิรอนเกงเลตินอามินเจียนเหลาวังอันไอดูเหลาทูจวนรอนศิลาจีอันจวนอันไอเมียเหลาวันนี้ตีจุเชียอินอามาเงยจวนว่าเปเลดเลนซุงเจเมลังเจียปูปาตาเฮียเหลานี่ซุงเจอันจีอันนี้ทิลเสียไม่มาสักเบอร์จูมาสวยเสลังเจียจวนจูป้าโปจวนเหลาสวยเซลเวลียจีอันนี้รอจูจามดูเมียเหลาจวนไอเนียลปุยตะเชปะจูป้าละจวนมิชลินสตาร์นี่อันดูเหลานี่ตีจวนละวาวจุยขาบกจุดที่อันเขาบวยไล่จวนนุ่งลำมาจังเฮียนอุปขัดเฮียนจีอันทิลเสียมจวนดิกเงยนี่จวนน้ำมาเงยจวนไอชินังตีจวนรอนสวยซุงเจียเมลังตักป้าจวนตุงเงยนี่ตีจวนเหลาโจทเฮียลัลป้าจวนงูนามาสาดูนี่ตีจวนเหลาโวเลตขุระจีอันจวนลัลป้าเมลังปูไม่นี่ลวิน
lalpa ngei chu aniem ti chuan a zota lalpa chuan ka ron zong hmuang che ka ti kha ti chuan hrilin ji an chuan a kwa zuia lalpa po chuan ji an chu lo fop zui chumi hnu chuan lalpa le ji an te chu an cheng dun zui ta lalpa chuan a intiam ang nge chuan tuk tin chuan ji an chu ei tur chu a siam sakta ji an chuan lalpa chu engtin nge lo le thin ti chuan a zot fo thina masle lalpa chuan thil poimo berani lo ti chuan a lo hril thin thung ji an po chuan an pahnih an om dun to miawa wang chuan ngai poimo lem lovin hlim tak chuan an pahnih chuan an om dun kum khua thei ta ani mang tha mo tui ve ku